Hei vawiin ni 25 Christmas ni a ni a umm tilaiah raltlan kohhran ho hian kan inbia a thla la turin chu thla ka laksak dawn a ni hei member pawh an thahnem ve khawp mai hei an biakin a nia biakin pawh an nei tha a hian chhungkua te mimal te leh an che tla an hlim thla hrim hrim kha ka laksak dawn a ni chu chuan vlog zuai a ni a camera ka keng a hei an boruak a la hot khawp mai gift exchange te an nei a. Chin Christian Fellowship Melte Serkawn Lunglei Mizoram chi ni a hei vawiin pawh an hman nawm hmel khawp mai Christmas. Amang te Amang Christmas chibai Ukhama te Ukhama te hei Amanga ni bawk a hetah kohhranah hian hruaitu te an ni hei inkhawm in tha em vawiin tha aw aw. Aw kal thei e ka rawn thleng chiah a ni. Hei biakin hma lamah hian an za vaiin kohhran hian thla an la ang a chuan ihh chumi zawhah chhungkua te family te thian ho te leh private ang te pawh khan an la leh dawn a ni hei biakin kha a ni a nuam khawp mai. Mai tha maw? An han inrem a hei a inrem sang sang a naupang te puitling aw tihian an kim tha dawn a ni. Chupa lo tawlh hma lek deuh a helaiah hian aw a tlang a tlang lampang kha aw tikhan aw. Siam kan han lang a hemi hnuaiah hian chhungkua te thian ho leh private te khan an la leh dawn chuan a ni hei naupang ho pawh an hmeltha hlawm khawp mai kohhran member hi Pathian zarah an thahnem ve riau a ni. A indawt in aw hei tihian zavai thlalak chu kan zo a nia a hmun te pawh kha a induh chuan a englo thei tawh a a ngailo maw aw awle awle kan la zel ang chuan kan la chho mek zel a hei tunah sunday school naupang ho an tia an han inkoh khawm leh a hei an han inkoh khawm leh mek sunday sikul zirlai naupang ho kha an inkoh khawm leh mek a ni. Aw nei ang aw link ka lo thawn tawh che. Kan round zuai nge aw. Chuan thla kha lang eng awm em aw. Hei biakin chung pawh nuam hmel khawp mai. Ei rawh awle awle. Ei teuh rawh aw. E aw aw. Aw le ole ole kan ei dawn nia aw. Ei teuh rawh u. Ei um ang ate. Tui dawn khawp mai. Sa hi an ni lamah chuan ah mahni ei zawh bak lo lak teuh ang te kha a awm lo nan tiang hian polythene in an pack thlap mai a fel fai ang reng khawp mai. Hei tiang hian pack pack thlap in an sem a a fel fai khawp mai. E u chan te u chan nang ni pawh khan nakinah khan aw inchhungkaw kha thlalak in duh em in nghet dawn nia aw ei ei teuh ro awle e in thlarun lo tur ka lo kal alawm hetiang hetiang atan alawm kan insawm le. Bat ei tawh mi? Ei teuh rawh aw. Aw awle awle. Kei pawh hei an englo deuh se ka ei ka ei ve leh ka ei ve anga in sawm ve si a chuan chumi hmain thla hi kan la kual hrim hrim ang e. Thla chu ka la la zel a hei ruai an kil mek bawk a tin hei an tha lai deuh te chaw an la dawh lo a chungah an lo hlim em em bawk a. Hei a chung lama reng ka chang a an thil ei lai vel an ring lo lai kha maw chuan hei an la ei mek zel a chaw ruai an la tawh a then ai zo ai kham hmasa hi an haw ve bawk a tihian la nen hei ve tui la a rawn tia hei keipawh chaw ei turin ka chhuk dawn a ni ka in awrh bawr ang reng zia ah tunah hian dar hi thum a la ri lo ang a rik pawn a ri vel chiah chiah ang awle awle eh hei aw aw eh kha eng sang e aw tui dawn ve chuan hei satui te chuan eh hei vawksa hi ih keimahni lampangah mahni ei bak tam deuh deuh paih ngai khatiang kha a awm thin a mahse ni lamah chuan hetiang an fun sa thlap mai a mahni ei khawp te te an la a fel fai khawp mai chuan helamah salad te buai em ah chutney te aw englo e helamah pawn lo awm teuh a ni hi aw awle awle. Mi chaw ei mek a alu bai te a awm a chuan a thithun min pe a salad te hei sa kha an vun sa thlap bawk a a zia khawp mai bawkin chuanin hei midang hi chuan an ei vek tawh a saw lamah sawn thenin an la kil bawk a chutiang vel chu a ni e. Awle, kan hun tawp lamah hian an kohhran chairman boy nen kan inkawm a, mahse mic khi a lo in mute avangin a ri thei ta lo a, kan thusawi tlangpui ka han sawi mai ang e. Tunah hian kohhran member hi mi 140 vel an inziak a, tihian Christmas ni ah ruai an ṭheh nghal a, an awmna hmun a hla tak tak, inkarki tak tak a nih avangin zaikhawm programme ang kha an nei hran lo a, zan inah hian. Kohhran inkhawm program an nei anga a bak chu ah inrinni zan leh Pathianni zing leh zan inkhawm ang kha an kalpui mai dawn a ni. Tin, raltlan tanpuina eng emaw indawng thin em tih a ka zawhna chu NGO lam atangin an mamawh rangva leh ration te an dawn thin thu leh kuminah pawh tum thum lai an dawn thawh thuin min chhang. Ruai tui tak kan ei kham a kan haw tha dawn a kan la hlim khawp mai Christmas pawh. A Christmas viau a la Christmas viau a ni heti lai hmunah chuan maw nawm hmel khawp mai.